Ole, venia movie kan an hautur hi. Chinese TV serial ni in a film hing hi Sweet Combat ani. Ama sa in ka channel en tu zong zong te. He channel hi milo subscribe saka. Like boka notification bell on ve turin kan ngen masa chew ani. He movie tira hian nulamel thatak Feng Yu alo lang. Ani hi MMA fighter ni in a khel tan na larei lo ma se atumpui te a hne zel awang chuan an khuwa mai ni lo rampu ma chu na lar chak hle. Amai ro chu a chakni po chu na hmel a hlim na hmel a omlo. Ti chuan atun hmanun lo langin a chan chu apu hi an rama businessman hausa le larber pol ania apu chu an business lama tur ni ma se. MMA fight a thanzo ka wang chuan alaka apu alung oi lo hle lo nia. Sin do le a chuan tlangwal pakhat ming tiang lo lang vele apartment pakhata chuan chengin nau pahni elementary kalai mek anaya an pahni chuan min tiangin a enkol deuh tok a chan chu apa hian thi san toin anu nan pathuma a chua san boxi wang nin anau mi pano pang chuan MMA fight chu munama ti hle fighter zinga angai san ber chu Feng Yu ania ma se tamjok chuan khuin tin an thria min tiang chuan naute enkolangaya wangin college ka lai po chu chol sanin restaurant pakhata chuan delivery na thok ma se ming chuan scholarship mang chuan college a chuan lule tumin na satakin abeya nikhat chu ming chuan martial art zirtir tu pakhatin thil cha in minute som hni lai hla ni ma se chupa chuan minute som panga a ron thleng turin ati chumi wang chuan man mo takin akal alandan chuan ming hian khopui chung kong le sot kat vel chu a hre hne hle chu chuan na po ati ol sampha hle akal mek lai chuan theizor nu pakhatina boina tok lai chu azuk mu ma se pitar chuan a control thei to lo ming po chuan a thei ang tokin puyatum atla piang chu an lo char mol mol chu ti lai tak chuan Feng Yu lo lang theizor na lir chu a khik thuai ti chuan kong sira chuan letin a thei ho chu a bovek azwar tu nui na mu chuan a thin rim hle a an khum chiam tin Feng Yu chuan theizor tu nu hena chuan a in thiam lo thu soin poisa pe ti chuan akalta min chuan mei chenung chang thalo taka ngai ani po chu akalna tur lama chuan akal veta Feng Yu ron lang vele a martial art zirtir tu hena chuan kalin puiturin awangen a chan chu a chung ten martial art chu top sana an chung ko business lu chil ve turan du wang nin a thuthluk na tur siam pui tur chuan ron soma ma se zirtir tu chuan adu thlan na chu ama ta ni angin ama nge in siam turin ati chu ti lai mek chuan ming ron thleng vele in ei tur chu master hna aron peta a chhuwa don chuan Feng Yi nen anin mel ren rona ma se engma soilo chuan anin kalpel ming chuan ma seis dongin chuta chuan college pakhatin scholarship 70% lai mai an pek thei turon thonin alom hle amai ro chu minga chuan alut ngei don em tia chiang theilo a chan chu anau panhi te ringot po an lanau pangin enkolan langai wangani ti chuan a thuthluk na ti chiang tur chuan du thu sam thlendik theina fountain a chuna kal ming chuan poisa thera humran tin a hlia lama chia chuan iu po chuan poisa thera hum vereng an ngai to zon hu chuan poisa ther chu tuyan thlak ta ti chuan Feng Yu chuan MMA fight chu thlangzokin tin ming po chuan kolei salu chu a thlang ve bok chumi hnu chuan minga chu a thona kalin an boss ber hi mi fel tak mai ania a theyang tokin minga hi alo pui to thin tin tuna a in son tumna le azirna chungchanga po chuan thlop tlatin poisa po puk tir a hnial lo ti chuan minga le anauta chu in tharlo tur chuan an kalta in lian le thatak ni lo ma se an tan chuan a tokin engkim mei chu a fel fai hle anauta hlim mela mu phei chuan ming chu a hlim hle a mingan thalak vela ti fel lai chuan thalak pakhat tar chuakin chuta chuan ama le master boxing zir lai lo ni alan dan chuan ming hi atet lain boxing alo zir ve to thi sindanga chuan ming chuan anaute pahni thlain KFC a na thar chu atan bok tina topa chuan an college a chuan avakal veta he college hi sport lamtana college thaberania amai ro chu he college akal zongzong meichia ni in ming chau chu mi pakal ma saber le om chunani chumi wang chuan he college a meichia zatel kara mi pa ma chi oma wang chuan scholarship alo pompo chu a in siril ru hle campus chunga lulok po chu adu lem lo tina che vela mei cheron kalta chuan an endu hle a chu ba ka ming hi tlangwal mel thatak alo ni bok nen
Chuti lai tak chuan patil pakhat Xiaomi ron langin boxing achil mai baka skating no mati hle. Mingana hmu tan tir chuan mi pai mo ati na lomril ru ve hle a. Ma se Xiaomi chuan meiche clip la chuaka asama ti hnu chuan ani po meichia ni ti a hre chuak vele ming tiang chu a phuzok nge nge. Ti chuan principal le zirtir tu Mr. Wang chu anril ru ha me hle a. Achan chu mi pazir lai som chuan he school a hian scholarship an lo muto. Ma se meichia hliran lu wang chuan tu man kal zom pe lo. Amai ro chu tuna chuan mingin scholarship ron mu vele in ani po achua vele me hlo awang chuan zirtir tu hnena achua mi lo na tura mala turin ati an college dan pui chu thlak tumin mi pazir lai te lutir vea an theina telan tiran du wang ani chuti lai mek chuan meiche ho chu min tiang wangin an boi lo chawa akal na turte dangin meiche pakhat le Xiaomi chuan principal bula kalpui tu jok ni in chuin an lawin hniala ma se ming chuan ti darin mundangan hoilai tak chuan atlan chiat san tadaya ming atlan chiat na top lama chuan Feng Yu ne nan in tong le hlol ming chuan la hria in meiche chapo ve tak angkha na la hria chuti lai mek chuan a kut ati pempal hlo ti chuan Feng Yu chuan poisa pein bandage le na tur atia ma se ming chuan midang te ada hniam lutuk na wang chuan ngai dam dil tur atin ma se Feng Yu thung chuan sum chu boina chin felna olsam berati thung ti chuan ming chuan Feng chu menar shalo tak meiche ni tina shil chu chuan Feng ti thinrim hlein sin dangaron lang theizor na tolai lir a pet luk chan chu meiche no panga chan du wang ni in ale lama theizor tu nu in tur ve don thoma se theiai chuan nunna ngai poimo jok wang alo ni zoka ti chuan tla chung lo langin tla sa chuan ming chu meiche hlir hual na tla sa chuan omin aum po nuam zan lo ani ti hriat thei a chan chu meiche ho chuan an en thap thin wang ania chuti lai mek chuan Xiaomi le Fengi te ron langin boxing an lo practice meka anni pani hi an tuina te in an wang chuan thian thatak an ni nge nge Xiao chuan Feng chu a mela thil ti boi tu ana yani ti a hriata wang chuan enge ani ti na zota Feng chuan mi palu tharina anung changa soisel thule anung chang chu simanga yem tina in ngai tu alo nia sin le a chuan anina omin ano panglai hun alo ngai tu meka ano panlai chuan anu le paten fapa ano ema wang chuan Feng chu mi pasam me nan me saka thomno po mi pa thomno hlir an hak tir thin mi panung chang anga enkol seilen ni in ma se thinlung chungril takero meichia nia meiche korte ha ka chak thei hle ma se vanei thlak takin anu le pate chuan fapa nei hlo chuta tang chi chuan meiche thomno te hak tir phalin ani po chuan nuamati na hlim to hlea nikhat chu atetlaya star thin pano pang thilpe ka pek tum chu du lovin apai thak saka mi pa ni thu a hril midang tan an lo cheinom na zui chumi wang chuan tun thleng hian a ril ru ala nuam lovin ala ti hrom thin hle chuti lai mek chuan mingate in lo langin anaw chu thowa in aban chu avai vak vaka mingana hmu chuan anuya za hle ti chuan thil hre chuakin meichia alawin hnial pui chu anaw mi pano pang idol berkha ani ti hre chuak ma se thinrim chan berzok chu anu mitmeng ne na alawin an em wang chu nia atu class a chuan angai te te in meiche dang ho chuan ming chu anti boi le hle zirlaya po in sorbing hlei theilo chuti mek lai chuan principal le Mr. Wang te po chuan mingala in transfer lo chu an lo lom ru hle ma se Mr. Wang a hne na chuan transfer du thu hril chuan a phuzok scholarship le thil dang engkima midanga yan du sak tur thu hrilin he school a hian club chi hrang hrang din ania atlang puin zirlai te chuan class a in chung club anom na te chuan an in hmang na sa zoka tin chung club a te chuan an theina le an talent te chu tuai hriam sak thin an nia a then boxing a then taekwondo le gymnast mei ba ka adang po ala om chau tin Feng le Xiao te hi boxing club ni in lu thar zong zong te chu atira an club om du na thlantir thin an nia tin ming po boxing club a chu na ron kal vea Feng Yu le Xiao te in heka en lai chuan Feng Yi skill a hmu chuan an open laya master nen chuan an skill in anga ti hle a bullet train ve ni ang hial in anga ya ti chuan hundanga kalin meiche pakhat chuan an group join turang enin Xiaomi nen bok chuan in ti boile in minga chu an group om turin an in chu le ma se ming chuan swimming club azom ta zok swimming hi club zinga chuna te berania ti chuan ming chu konfi takin tuya chuna daifa thui taka hleu to tia chuan atop ta a han hoi kol chuan sanghan lo tam khop mai
chuti lai tak chuan nu pakhat aron lang hlol ani chuan swimming a inziak lut an tlema wangin an club chuti to pani to thu hrilin swimming pool po sangha khoina na an man to zok thu hril chuta zat chuan minga chuan chu skula lu zui zel chu peito ngang lovin college danga lu chu adu ta insun chu adu thu chu Mr. Wang of hril amai ro chu ani chuan lo phal ozong lo athla chu lak sakin an college sa chuan mi pazung in poster atan mangin mi pazung in po chu an hun thar pha a ma se chu po chuan minga chodu na chu alatire chuang lo chuta sat chuan Mr. Wang chuan transfer certificate chu siam sakin building le lama college post box a chuan ta turin a hrilta ti chuan chulai hmuna chuan avakal ma se chu tiang mai na lo lu theilo geta in kal hnan tlat tin chulai hmuna lu tur chuan special training nei first batch mai seta chu an paltlang photangai don an thiam na san em wang chuan ming chu hun rei lo ta chungin an master ber chuan tlomin chulai hmuna chuan alu theita lo ti chuan Mr. Wang an hena chuan let leina ngen lea ma se ni chuan rem ti to lovin dana ni lo thu hril Mr. Wang chuan offer pein alu chun zom phot chuan a student loan po rul ngai lova a thlon veka alu theitur thu hrilin ming chuan chu tingang din hun tha chu bo pel a hlau hlea a chan chu sum har sat na wang niin amai ro chu atir chuan thu thluk na asiam meilo a chan chu chung mei che tam tak kara ani mi pa in zep verang chu a theilo a chian lo wang chuan angai tu that tur thu hril chumi nu chuan min tiang chu bathroom a chuan avakal ma se mei che bathroom ni in chu ta chuan feng yu in dual zo hlim chu muin ati ngai na hrelo le zak lutuk chuan a khik leng dora chutian pahnia anin hnia lai tak chuan Xiaomi ron lutin an pahni chuan engamani an lo ti duna mo atia ming phei chuan a chu san dai chumi nu chuan an thian dunin cafeteria kalin an hmelma weber taekwondo class ami honen chuan ice cream an du ber chanle chanlawa chuan an lo in beta tin ming po chu deliver turin a kal le mek mi tu tenemo no pangan ti du dala ya mu chuan rang takina chana amai ro chu chumi tenen chuan inti boin fil lama chuan rang thayang berin an throi phaya tin me cheu po kha an ron lang zui an huwa deuh karate lama mi te po an ron thleng chuta chu mi te honen chuan inti boin anin sual chiama an rin angan ni lawani ti an hriat nu chuan an kal liam ta minga chuan fengi thian te zara a hne thei ti hriat chuan an laka chuan alom hlea chuta tang chuan arin angot an ni lo zia hretran an ni ho chu kongwei chho ve tranin har sat na te tok ve bok thin ma se an zinga om dana thiam to hle ti chuan a tu ka chuan Mr. Wang a hna chuan som na chu pomin Mr. Wang le mi chedang ho chu an hlim hle ti chuan minga chu kale sa chuan a graduate ma chu alut ve don ta ani Can anybody out there